Evelyn and Mireya channel jangin sibay le vek ko thon thu ngai nom tak ngai thale pot mayang Olivia chuan restaurant pakhata waitress na athoka anpu chuan tunkar to phian roi thena mun pakhata catering na kan tho angai do na nangpo itil nge nge ka be sei ti in Olivia chu ashila Olivia chuan an na an tho na tur mun a thlen chuan in neilom na program ani ti ashithiam hala a thalutuk tips po chatak kadong nge yang ti in lo ngai to a ma se mopa mela han mu che chu athidang lo chawa ading khong tareng maya nilo ti in Olivia chu amit tuinen atlan chuaka rum pakhat atlan lutin a in kal nana pon lama tang chuan Olivia enge thlengta kongka hongro an run tia Olivia chuan heta hian ko omdon ka chwa san don lo he na hi ka thok thei re lawani alo tia an manager chuan engthilen nge mulang ti reng a she thiam lo Olivia kongka hongro ani lo chuan ban ini mayang thil omja soifia ro a han tile a Olivia chuan hei hi kabel pahlui nu puine ina ani hi engma ka thok tu lo atia maura ka dai no chuan Olivia chuan an manager hena chuan a chan chin chu ti hian a shil ta a kumhne kalta khan business kan chana chuti lai chuan kanin ngai zonga ke chuan engtik lai pon changsiam tu ni ka cha ka reng thin ke ma a business ka chan theinan sumpo khol kanei thlap thina business lama raman na te kan siama kan ti thei nge po kan in bei sei le a kabel pahlui po chuan kan puitlin thei nge a ring hle boka ti chuan kan chang dor chu alar ta hle a kein chu e khama e chi desert lamte ka siama kan thil zor chu atui zian choi fawa kalomin ka phor hle maya ti chuan kan sum do na chu a than nen zel theinan ka hun pum pui chu ka man lain ani chuan me chedang alo muru fau trina kan changdor alolin nu chuan lom thu te min shila kan business chu ama pualin amingini da a ti chuan ke chu min kalsanin me chedang athlang ta ani ti in a manager chu ashila Olivia manager chuan Olivia chu nemin athlamwana chak takinomla lotina mit mingin ila inlet ve donania a traim tuna ri chuan na thok turin let toro le atia Olivia po chuan ole ti in anang buwe ngau ngawa masi mau pali a chan ti chuan Olivia an lo mu rual chuan fiam tu thona lo mangin chibai Olivia I hlotling ta hle mai mo khapa ti lo kha chuan engma ethling lawang ti karing reng ani ti in ti el takin an no chong khom vela an chung kam hoi hom lo le nun rong tak tak ti chuan Olivia chu atina hle a ama angin idin mun alo la niam reng ani mo iwan duai ngot mai an lo ti vela masi mau pa chung kam ve thung chu adang hle a he in nei na ke khi kanin mangai na le kan hlotlin na entir na chen chhian ani se ka du ani ka mai che mangai tak le ke hi kan sum do na hian kan thokrim si chu kan thorim na chuan tun tin hun hi min shrai thleng ani atia chu thu Olivia chuan a hria chuan ading na hle mai nang mi ver therpa nang hian na I thok ngai reng reng lo ka business kha ke ma bul chan le siam le ni kha nang kha mi phatsan mang du he ni kha ti pa in cake chu chwata chuan a pai ta a akal son tanal nala Olivia chuan ambel palhuite ini na cake chu ti chhia in an in nei bawrak ti chu ati chhiat sak ta vek maya a manager chuan alo kawa mase Olivia chuan tuna hian I du le min ban la poi ka ti lo ti in alo changa mase tuma chuan an ban lo atuk zinga chuan a manager chu a in alo kala chupa chuan cake kha chu ti palwanga I thlawni thu ka shilani kalau lut thengem atia khate iti chan kha ka she thiam lu tu kalom an phu ve reng reng ani ma se tu na chang chuan waitress angin I thok thei to lawang atia Olivia chuan ka she thiam alom ti in lau thong takin alo oma ma se manager chuan kan pastry chef ni torin ka som che ani he na hi ingai na in nuami ti ka sha a han tia Olivia chuan engtin mo iti tak takem ni ifiam thulo mo ti in ring khel tak le lom takin han zo chianga chumi no chang chuan Olivia chuan changsiam na chu ne so takin a thok chan ta a kumkhat nuwa chuan Olivia chuan sum do na bul chan that chu atum le ta a changdor thar hongin sweet life ti in a minga pho a manager chuan
iti thei ta ti in lom pui hle a dawr thar chuan a dawr elpui dang te chu khum beka ambial pahlui som do na chu atla cheta ambial pahlui chuan Olivia chu ho hle Olivia la alo hlim em to thung a chan chu aswang to na te takin a hlo tling ta chu mai ba ka abola om reng puin huam reng chian anei boka mi tu po hian a to pa kan phutok ang zelin ara kan sing thin ani atop ta